Mah hian Pi Siamtei Khawzawl ami nen kan inkawm leh dawn a, kan inkawmna hmasa lo ngaithlatute a hlawkpui tak tak te pawhin awm a, comment lamah te pawh tha tak takin comment te kan han dawng a, kan lawm em em mai a. Hei tun tumah pawh hian kan inkawm leh dawn a, in lo hlawkpui leh ngei kan beisei a ni. Aw Pi Siamtei chibai le. Awle chibai le. Kan han chawl deuh det a, nangmah hian thu thar tam tak a awm a i dawn belh nasa hle niin kan lo hria tin comment lamah te pawh a hlawkpui tak tak an awm a rawn inkawm leh teh u tih te pawh an awm a. A va lawmawm teh aw Lalpana Pathianin ni e Malasawma tikhan nangman enge han bul han tan duh deuh na te leh han sawi duh deuh te pawh thuma hruaia te pawhin neih ngei ka ring a. Chumi zawhah chuan zawhna leh chhanna lamah te pawh kan han lut leh zawr zawr dawn nia. Umm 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 ka lawm lutuk ka lawm lutuk i enge keimah hrim hrima hi va intih changkan tumna va intih lar tumna ang lam ki ah khan min lo ngaihsak lo sela tuna kan inkawmna lo ngaithlatute zawng zawng pawhin i keimah a Pathian thutak puan chhuahna platform atan Lalpan hei hi min pek liau liau ah ka ngai a, a chhan chu thutaka min hruai hlim khan ka ka ah hian thu a dah ve nasa si a maw? Chuvang chuanin i khami thutak puan chhuahna tur platform kha ka nei lo kha ka sawi tawh kha. Chumi tifiah tur chuan Bible chang hi ka lo chhiar lawk ang a, a lo ngaithla tute pawhin a Lalpa thu ngei a thil ti kan nih zia an hriat theih nan khan maw? I Johana bung 16 chang 13 thu hi. Nimahsela amah thlarau dik tak chu a lo thlen hun chuan thutak zawng zawngah chuan a hruai lut ang che u. Amah a phuah chawpin thu a sawi dawn si lo. Thu a dawn apiang chu a hril zawk ang. Thil lo thleng tur te pawh a hriat tir ang che u tih hi kan Pathian thu a ni. Chu chu hemi avanga he program hi i Lalpan min buatsaih kha a ni a. Keimahni phuah chawp leh kan duh vanga sawi kan ni lo a, thlarau lamah Zoram Kristian te hi kan pachhe tawh lutuk a, chumi avang chuan kei engmah a ni lo hi Lalpan ka ka ah thu a dah a, puan chhuah na hun tur ka neih tawh lo avang khan he platform hi ka sawi leh lawk ang a, a hma a ka lo sawi tawh kha kha a tirah Kohhran group ah te ih thu ka lo post ka tih tawh kha maw? Kan inhnialna bul bera ih enge rawn awm pawh kha ih Keimahni Lalpan thu taka min hruai luh a ngaihmawh ka neih atanga he ih ka kohhranah pawh min do tan hi an ni ta. A chhan chu thil dik lo tlem tlem ka lo hmuh zeuh zeuh Pathian thu nen hian ka lo khaikhin zel a ni chu sakhaw biak dan te ringtu nun hrim hrim hi. A chhan chu Pathian thu hi ke tan khawn var Maw ringtute tanah darthlalang atan kan tia kan sawi a, hlaah te pawh an lo phuah a. Khatiang ang tak taka a tak taka kan hman chuan tih dik loh hi kan lo ngah lutuk tih kha Pathian thu atanga ka hmuh a ni ta maw? Keimahniah khan kha thlarau khan min mawlh thin a, a dik lo kha kan va ti thei tawh lo maw thlarau vang zawk khan. Chu chu nia kohhran dik Kan nih leh nih loh lai te kohhran te kha kha hre lo te pawh kha an la awm a, an rawn zawhna atang ringawt pawh khan kohhran awmzia hre lo kha kan tam ta nih chu kohhran hmual suat ang zawnga min rawn ngaihna te kha kha ih ka va hua ni loin a dik zawk tunah pawh hian rawn hrilhfiah hi ka chak lutuk a, a chhan chu kohhran hi kan hriatfiah loh chuan kohhran hi sawi chhiat theih amaw te kan lo ti mai mai a maw? Tin kohhran hi chhuahsan theih amaw te kan lo ti a. Kohhran chu Krista taksa a nih chuan keinina kan chhuahsan leh kan va sawi chhiat theih a ni lo nih chu maw? A chhan chu Kohhran Krista taksa chu keimahnia Krista a lo awm khan Pathian thu ina a thu zawm tura Lalpan min tih tawh a, keimahni hriatna leh keimahni ngaihdan ang ni tawh lova Lalpa thu anga kan kal zawkna kha Kohhran nihna chauh a lo ni tih kha A chiang lutuk a nih chu. Tin, he denomination pawl ang hi Kohhranah khawngaih takin lo ngai tawh suh u tih hi kan sawi ang e. A chhan chu vanram hi a hukpuiin kan lut dawn lo va, i a chhan chu mitin an thil tih anga rel sak an ni ang a ti. Tunah Presbyterian, UPC, Roman Catholic he denomination hi Kohhran ang chu ni se, i Kohhran dik hi tunah khaikhin nanah UPC hi kohhran dik ber lo ni ta se. UPC zawng zawng kha Lalpa kohhran, Krista kohhran a nih chuan an luh vek a ngai dawn. I hrethiam em? Chuan amaherawhchu chu chu a ni lo a nih chu. Kohhran dik tak chu he kan mimal Pathianin a min chenchilh chiah hian Krista taksa peng a taksa kohhran chu kan lo ni ve chauh a nih chu. Pawl ram angin kohhran a nih theih loh. Hei hi kan sawi ange. Biakina church kan tih ang hi kohhran a ni lo tih hi hre phawt ila. Chumi a nih loh chuan kohhran hi kan hrethiam dawn lo a, kohhran sawichhia te kan ni anga, kohhran Krista taksa hi mihring sawichhiat theih mai mai a nih loh a nih chuanin kha a kohhrana kha a dik lo a ni tawh mai. Tunah engvangin nge i he denomination kohhran kan chhuahsan, chhuahsan te an lo awm, pawl chhuak te an lo awm tih chuan Pathian thu avang zawkin a ni. Mi thu taka a harh tawh chuan he denomination ah hianin chhandamna a awm lo tih an chiang vek ang. A chhan chu Pathian chu kawng leh thu tak leh nunna a nia tiraw? Chuan kawng kan tih chuan he denomination huang chhunga kan va awm hian kawng chu kan va dai ve. Mahse nunna chang turin thu takah pian leh ngai nih chu. Chuan chu thu tak chuan kha ti lai denomination awm kha a tawk mai lo. Denomination a an lo awm anih pawn thu takah harh rawh se. Chuan thu tu tak Chu thu taka an harh tawh chuan tumah an rem tawh, an rem lo tawh dawn lo, an rem vek tawh dawn. Pathian chu remna Pathian a ni tlat a nih chu. Chulai chu nia kohhran leh hran lo kan hriat fiah lohna i a chhan chu biakinah i kal dawnin inthawina i hlan dawnin i midang rem hmasa phawt rawh a tia maw? Tih chuan I anmahniin an rem lo cheu a nih pawn nangmahni lam talin rem rawh u ti. I chu chu nia kohhran hi kan hre chiang lo a, tunah pawh hmanni lawkah pawh kha UPC thalai ami kha aw umm Isua Pathianna te khatiang anga inkawmkhawmna an rawn neih kha maw? Ka lo ngaithla hle nih chu. Buaipui lo tur hi kan buaipui nasa lutuk. Pathian te hi maw a nihna va chhut vak vak pawh ngai lo. Enge Lalpa duhzawng kan tih a ngai tawh zawk. Pathian nihna chhuta hre chiang hi vanram an kal dawn a ti lo a Lalpan. Ka pa ka pa min tina zawng vanram an lut lovang a ka pa vana mi duhzawng titute chauh an lut ang a ti. A then chu Baptist ah kan buai a tiraw Baptisma ringawt kan buaipui a tui ringawt buaipui kan awm a. A then chu Seven day hei I sal eh Sunday serh leh serh lo chungchang buai kan awm leh bawk a maw? Chuan a then chu sak remin a buai te kan awm a. Hei buaina chi hrang hrang khel bik kan nei kohhran tin te hian maw? Khang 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 kha khatiang hriatfiah atang khan Pathian ram hi a luh theih chuang loh. Khatiang hriatfiah kha Pathian ram luh theihna a ni lo tih hi kan sawi leh lawk ang e. Lalpa duhzawng kan hre vek tawh tiraw? A duhzawng titute chauh an luh dawn chuan Pathian Oneness emaw Trinity emaw lam ngaihtuah ngai lo, sak eh baptisma leh mah lo lam pawh sawi ngai lo, Lalpan a duhzawng a sawi kha nitin amahni inphat a, ama hnung zui tur kan nihna zawk kha. Remna Pathian a nihna te, thuhnuai rawlhna te kha tlang chungah te pawh thu a sawi kha maw? Ih, a ropui lutuk khang te kha thuhnuai rawlh tak te chuan eng a thawl e te ti a, chuan remna siamtu te chuan eng a thawl e Pathian fa vawiin an awm dawn si a maw? Kha kha hmanni ah ih ih eng nge speaker pakhat ih vi a la thiang teh khan a rawn sawi a kha pawh kha a tha ka ti lutuk mahse kha khalai teh tak kha chu hei keimah hmuh dan atang kha chuan a ti fuh lo deuh em aw tihna rilru ka nei a. Remna siamtute chuan enga thawl e Pathian fa vawiin an awm dawn si a tih kha. Midang va rem phawt a Pathian fa ni chauh tur ang khan a rawn sawi a. Mahse, midang kan rem hma khan Lalpan a fa min lo pawm daih tawh a maw? Fa nihna kha min lo pe daih tawh a. Chuan, keimahni nihna kha kan hriat a, fa nihna kan hriat chuan remna siamtu ah kan tang tawh zawk ang. I hrethiam em? Pathian fa kan nihna khan midangte remna tu ah min hruai lut tur a lo a ni zawk ang. Ka lo ti nih chu maw? Remna, mahni mihring theihna mi va rem tum hmasak ai chuan Pathian fa kan nihna kha hria ila, Pathian fa te tih tur dik tak kha kan ti tawh mai dawn a ni. Chu zawk chu niin ka hria a maw keimah hmuh dan mai mai ah chuan i a chhan leh vang chu kan Pathian chuan thut pek hrang hrang min pe a, kan Pathian ina tih tur min pek te a khirh si lova te a khirh lo tak tak a maw hei hi keimah hian a practic in a practical hian ka dai nasa lutuk a. Isua hi lal leh chhandam chu kan pawm chuan a thupek zawng zawng hi pakhat mah khir a awm lo. Enteh zawm ila kan tan malsawmna an a li leh nghal a maw? Lal dangte chu an thu hei tunah khawtlangah te tunah pawh kan ram hruaitute thu ang hian awm ila malsawmna ni si lo ih kan hlawhna tur ni si lo. Thupek a tam lutuk, electric bill, tui bill maw, ih petrol man tih san, diesel man tih san, kan hlawkna tur ni miah si loin an thu kan awih tlat a ngai ni chu. Mahse khawvel lalte leh kan Pathian in an lohna chu a thu kan awih hian kan tan malsawmna leh ni hlawhna hlir a lo ni daih zawk a nih chu maw. Chuvang chuan alawm khawvel lalte ai chuan Lalpa thu awih kha a chak daih zawk, a tha daih zawk. Keimahniah pawh ih nghawng a nei a nih chu, lukhawng a nei a nih chu maw? Chu chu nga tinge khati zawng khan Pathian thu te harsa kan ti em em kan tih chuan Setana hian min min bei tlat mai a maw? Hei tak hi Diabola leh a hnathawh hi kan hriat fiah loh chuanin Lalpa hi Enge kan do, enge kan kalh tlat dawn a, a thupek te hi khirh kan ti em em dawn kha lo nia. Pathian thlarau nen chuan engmah tih theih loh a lo a awm lo tih te hi a dik lutuk a nih chu. Chu chu ringtu te hi chhan harh hi a ngai tawh hi ka tia maw? Tu pawh a nun chan apiangin a humhim ang a, tu pawh a nun humhim apiangin a chan ang tih lai ram te hi maw kan hrefiah lo. Hrefiah ilang chuan mahni inchan hi kan chak ngawih ngawih dawn a nih chu. Nakina tirhkoh pawl leh te pawhin tuna kan hreawm tawrhna te nakina kan lawmman ih dawn tur nen teh khin thamah ka ruat lo a tia. Mahse nakinah chauh a ni lo, tun hunah pawh kan dawng nghal tih hi keimah hian a practical in ka dai fiah a nih chu. Nakin thih hnuah khan a tangkai vak tawh lo. Vana kan lawmman kha chu kan lal lukhum kha chu thuhran ni se, Pathian thu anga kan nuna a fa nihna tak tak a mite kan ni tawh chuan he leia kan dam lai nge nge hian maw a hlawk lutuk hi Kan hriat fiah tawh chuan maw Lalpa lo ah kan awm thei tawh lo. A tha em a maw ka hmu fiah lutuk a kei chu enge keima duh zawng hin keima keima hriatna ah te hian ka innghat ngam tawh lo a ih ka rilrua thil thu a lo lan pawhin Lalpa thu nen khan darthlalang tak tak ah Lalpa kha ka hmang a maw. Chumi avanga tuna ka rawn sawisel ram te pawh hi Pathian thu darthlalanga ka hman atanga ih ka hmuh dik loh a ni ta nih chu. Chuti tunah pawh ka sawi vak vak chhan hi enge kawng dik zawh ve se ka duh a ka hmangaih vang a nih chu. Boralna kawngka kha ka hmu chiang si a, an hmu ve si lo a, a chhan chu kei chu ka mit a Enge a lo var tawh hnu khan mitdel khan min hruai thei tawh lo. I Ih mitdel kha chuan kalkawng kha a a enge a hre chiang lo a, a dai pawp pawp a, a chhut ngun vak lo a. Mahse mit var kha chuan chhut vak pawh ngai lo khan a hmu mai thin si a. Ka kha ih khuar khurum te awm a, maw hei Kham te pawh lo awm ang, tlukna tur te pawh lo awm, mit var chuan a hmu a, khami kha dai lo tur khan amah kha a kek a kal tawh mai ta a ni chu. Mahse mit tel erawh kha chuan tlukna tur te, boralna tur te a hre lo, a dai hmiah hmiah tawh mai si a. Kha vang khan tunge ih dik lo takin mit var hian nang pawh ni lang khuar khurum te daiin i tlu i tlu peih dawn a mi tiraw? A tluk lohna lam zel kha i zawh tawh zawk dawn a nih chu. Ih chu zawk chu nia thlarau lam mit a var loh chuanin Chu tak chu nia ih hmannia ka lo sawi pawh khanin ih kan thusawi hi thlarau ania aw, thlarauin ka sawi ania aw ka tih kha maw. Kha kha ka peng leh hluai thin a maw min lo hrethiam ih ka thahnem ngaih lutuk vang zawk ania. Chu chu kha ih Pathian zawmpui kan ni tih a hma a, kha ih keimahni kohhranina min duh lohna bul tanna kha nizanah Lalpan min rawn hriat tir a nih chu maw ka mu thei lo nizan te kha. Hei zan hnih chu Lalpa thu in ih kan inkawmna atang hianin a ai nasa hian ih min rawn luh li thuk lam min pan tir ka ti mai ang ka sawi thiam ih a ai thuk ah a hleuh a hleuh hei ih enge biak thuama te koh enge eng kohhran nge an tih kha umm Mizo kohhran an tih nge kha nghawng chena dai turin min ti a hleuh a hleuh a lo tul tih ang deuh khan maw tunah pawh hianin ka ti teh khan bul kan han tan chho kha tunah chuanin ka rilru zawng zawngah hian min luah nasa bawk a nizanah pawh khami thu kha min rawn hriat tir a nih chu tunah hianin Dik lo min hriat tir hi a tam lutuk a maw? A chhan chu keimah lo awm tawh na nia, chulai Lalpana min lak chhuah dan ka sawi kha hman zana min rawn sawi kha ni zanah a thar min min rawn pe leh a nih chu Lalpan keimah nihna kha min rawn hriat chian tir a, ih chu chu tunah pawh enge nakinah khan nangmah pawh min rawn ven thawn em kha i hre em? Kohhran hruaitu ten emaw eng emaw te pawh thil lo awm thei i nia i tih a kha maw? Chumi kha eng emaw pawh rawn thleng se Kei chuanin i evidence atan Bible hi ka hmang dawn. A bak nei lo. Aw, Bible chauh hi a ni mai. A chhan chu kan Pathian awm min hriattir tlat alawm. Duh leh Pathian aw min hriattir, Lalpan aw min hriattir kha i an duh lo a nih chuan Lalpa kha chhuah chhal mai se. Kei aia Lalpa hmu thuk leh Lalpa mi tak tak an nih zawk chuan an Pathian khan a hrilh dawn lutuk. A chhan chu mi in finna a tlak chhan chuan dil rawh se ti. Kan Pathian hi a uikawm lo a nih chu. Eng pawh a dil theih a mite tan chuan maw? A inbiak pawp theih reng eng lai pawn i ka chungchang thu ah hian i Lalpa kha lo rawn ve mai rawh se. An hrefiah duh a nih chuan maw chu chu nia pian tir ata mit del pawh kha Lal Isua'n a mit a tih var sak a, Farisai te khan an chhui an chhui a nih kha tiraw Isua thiam loh chan tir tur khan a nu leh pa te kha an va zawt kual thul mahse amah a nu leh pa te lah khan amah va zawt mai rawh u an lo tia tin ani lah chuan aw ka pian tir ata ka mit a del a min ti var miau a ti keipawh kha ti kha ni mai ka chhanna tur chu maw duh leh Lalpa kha lo zawt mai rawh se. Ih chu chu tunah hian hei an lo hria a, an lo ngaithla a, min rawn hua nih chuan chu chu Lalpa kha lo zawt fiah mai se la maw? Chuan Lalpan ka chungchang thu chu a hre vek. Ka rilru ngaihtuahna te, ka samzai nen lam pawh Lalpan a hre vek a, Lalpan a lo hrilh mai dawn a ni tih te kha khalai boruak i thlauhthawn bik te kha ka lo chhang ni se maw? Chuanin nizanah chuanin khami enge kohhran ih keimah a Khatianga grape hrui tak tih a lo chhuahna kha Lalpan heta ka lo sawi tawh kha nizan khan mi rawn hriat fiah tir a maw? Chu chu keimahni kan rinna puanna thu ah hianin ih hei kan tawngtai rual thin a nih chu maw? Tah khanin umm eh enge kan rinna en lovin i kohhran rinna chu en zawk la kan lo ti thin a ni kan tawngtaina khan khami kha Khami kha min rawn mawlh tu ber leh Kohhran ina min rawn duh lohna ber a ni ta nih chu. A chhan chu kan rinna en lovin i Kohhran rinna chu en zawk lang a tih kha ka hrethiam thei lo nih chu. Kohhran kan ni lovem ni keimahni hi maw? Engatinge Kohhran leh keimahni kha kan sawi hran tlat lai kha ka ti thei tlat lo. Kohhran Krista taksa a nih chuan kan inzawm lovem ni tih lai te khan min rawn khei leh ta nih chu. Tah chuan khami ka post atanga grape hrui kan nia Krista zawmpui peng te kan nih chuan a kohhran chu kan ni lovem ni tih kha ka sawi ta ni. Khat atanga buai chho a khatiang thu kha inngirnghona kha inngirnghona ti mai la hei mi lo remove phah hian a lo thlenna kha nizanah Lalpan ih min lo hrilh a kha kha keima chungchang bik a kohhranin a min do chhan kha a ni tih kha ih zan inah hianin enge kan channel lo Ngaithlatute leh min lo ih enge min lo like saktute ho maw khatiang ho nih khanin min ih in lo hriat fiah theih nanah chu chu ka lo share duh lawk chauh a ih chuan ih ka kal duah dawn a ka sawi tum sawi hmain ka tui thei lutuk a ka luhna tur ber pawh ka hre thin lo a nizanah comment hrang hrang te kha kan thianpa khanin a ropui a tih zia kha min rawn hrilh a chuan ka fanu in min rawn hrilh bawk a chu chu Ka kan en ve kha a ropui ka ti lutuk a ka inbual tur inbual kha hma khan kan lut lawk a ka inbual tur pawh thulh thak khan comment kha ka thlir a ka mittui hi tla zawih zawih a chuta ka hnena thu lo thleng chu Lal Isua sabeng tung chunga a chuang ang khan keimah hi sabeng tung ran a tak ang kha ka ni a ka chungah Lalpa kha a chuang ve a a chuang ve tih kha comment atang khan keimah khan Pathian kha ka chungah khan Lalpa kha chuang lo se khatiang fakna kha maw ka phu lo tih chu maw? Ka phu thlawt lo kha kha khami thu hmang khan Lalpan min han pawl mai chu maw? Ka chunga Lalpa a lo chuang ve duh ringawt tih kha comment atang khan a lang fiah ta nih chu. Ka hnu ka an ulh leh tak a ka mittui hi sur zung zung a maw? Ka mitthla ah khan Faro mittui khawl te kha rawn lang a nih chu i hre em? Lalpa hian ka mittui te hi min lo khawl sak ve ngem tih mai mai kha hei keima mihring tih thu mai mai nih chu maw ka lawm avanga ka mittui luang kha a hlu hi ka ti lutuk a khawl kha ka chak a maw ih chu chu ih a ropui kha ka ti lutuk a nih chu ka tap zawih zawih khan Lalpa nen khan enge Ka lawm avang khan Lalpa nen khan kan lawmna hi kan chakna tih ang deuh khan maw Lalpa nena kan inpawhna kha a hleuh a hleuh kha a lo ngai ta ang a nih chu. Ka inbual tur kha ka thulh tawp a nih chu. Chuan khumah ka kal a, ka mittui a tla ti khan Lalpa nen khan kan inkawm zui chho ta maw. Chuanin Ka muhil thei si lo a, Pathian ropui zia te keimah kan inngaihtuah a, khati khawp a, mite malsawmna min rawn vur te duhsakna min rawn hlan te maw? Khang ringawt pawh kha ka tan chatuan daih a ni tawh a ropui ka ti lutuk a maw? Malsawmna te min vur a duhsakna te min hlanna te kha ka hmu a, a ropui ka ti, khang zawng zawng kha Lalpa mite an ni tih kha chiang lutuk a ni. Amah ah chuan Amen a awm a ti. Amen min lo pe tu zawng zawng te pawh kha Krista nei tu te in ni. Nangmahni ah Pathian thlarau a awm a ni tih kha a chiang lutuk a nih chu. A hma kan lo sawi tawh kha i hria em? Tisa leh thlarau, tisa mi leh thlarau mi te an hriat hran tawh dawn ka tih kha. Tunah chuan ka lawmna em em chu Pathian he channel a rawn tling khawm ho kha Lalpa duhtu te vek an ni tih kha chiang lutuk a nih chu. Lalpa ngaina lo tu te chu maw tunah pawh hei youtube hi ka en nasa a thu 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 thin thawng ang chi te hei rik rum thil ang chi te an mahni channel like duh leh en tu view tu an tam duh in thupui mak sak deuh deuh an rawn dah a mahse a hei comment ah te pawh an sawi i thupui leh i i channel i enge i thil tih hi a in mil lo tih ang chi te silna an veng thin a ka lo hmu ve anih chu maw i chu chu khatiang kha Darkar khat chhunga like tu ngah zat pawh tunah chuanin Pathian thu an sawi Frederick-a thusawi ka ngaih chuan ni hnih thumah mi zali leh tih lek ten an like thin a nih chu. Thu thinthawng leh heta bara khaih thil maw khawvel lam thil erawh chu minute hnih khat lekah pawh sangli sanga kai te an awm. Chu mai mai te te chuan Zoram ringtute kan kan suk thlek kha min rawn hriat tir ta maw? A la thim lutuk tunah chuan eng thu kan hriat tir zel ang a, Lal indona chu Lalpa indona, hnehna chu Lalpa ta tih ang khan ka lo kal tawhna ah pawh kan inchhungkhur ah pawh Lalpan hnehna a chan tawh kha. Tun kan program ah pawh hian Lalpan hnehna a chang leh ang tih hi ka beisei tlat a maw? Ka ring tlat a, a chhan chu kei chu engmah ka ni lo, mahse Lalpa thu zawk kha khan daih hriam a ni a, a nung a, thil a ti thei bawk a nih chu. Tunah pawh miten a malsawmna an lo chan i rawn sawi zawng zawng kha keimah vang a ni lo a, Lalpa thunun zia lo lanna a nih tih te kha lo hria ula. Keini chu lungte mai kan ni, comment nah khan lungte a au a tih kha maw ka amen ka ti khan a ropui ka ti lutuk, a sawi dik lutuk a kha khan maw. Chuanin. Ih ka sawi leh duh pakhat chu chu nizanah chuan ka muhil thei lo kha Lalpa thu kha hei ka mut thilh dawn khan thu thar kha lo thleng leh thin a maw kha khan keimah kha min ti buai tlat mai ni chu min ti buai han tih takah chuan comment nah khanin pakhat Pathian thlarau in mi a ti a thei em mi a tih te kha a kha lai te pawh kha ih a hriat fiah theih nanah ka lo sawi mai mai ang a Pathian thlarau ina ih mihring te min luh chilh hi chuan kan a Ni a ang te hian kan lang a nih chu, mahse fim tho si hian maw a chhan chu a chianna em em chu umm Marka nu pindan chung ah chungah zirtir te an awm lai khan Pathian thlarau thianghlim an chan khan zu rui a mawn ti. Khang te kha kan hre lo em ni aw ka tia. A chhan chu Kraws thu chu boral mek tan atna Chhandam mek te tan erawh Pathian thil tih theihna a ti. Tisa mite chuan a angin an ngai tlat mai anih chu. Tih at theih anga inngaihna tak pawh kha thlarau lam thil anih vang khan nang anmahni khan hrefiah se chuan an man dawn. A chhan chu Pathian thlarau chu thlarau atanga fiat hriatfiah theih chauh anih avangin an hrefiah lo pawh kha ka dem chuang lo. Anmahni ah Lalpa thlarau thianghlim a chen hunah Lalpa thu ang hi chu an hrefiah a vek dawn. A chhan chu kan Pathian thu bawk hian min lo hrilh leh a maw? Pathian thu chu Pathian thlarau a mi vek lo chuan a hre fiah lo. Chutiang bawkin mihring thu pawh mihring lo chuan a hre fiah lo a ti nih chu. Chu chu ni thlarau leh tisa hi a inkalh tlat a nih chu. Chu thlarauin thu kan sawi a, a hre fiah lo chu tisa ah an la awm tihna a ni mai. Sawi a ngai lo, Lalpa thu zawk khan Bible ah min lo hrilh vek tawh. Kan Pathian hi zawl nei ropui a nia, tunah pawh a thu kan puan chhuah ang avang hian inti zawl nei te kha min ti nih chu maw kha awm teh David-a nu hnena ka kal pawn tiang zawl nei inti ho min rawn troll hrep hrep a ni. Chu chu nia Pathian chuan inhnehna thu ka sawi hi thlarau a nia a tia. Ti hian a ti kan Pathian thu chuan kan sawi leh lawk ang e. Pa, pa sawi chhia chu ngaihdam a ni ang. Fapa sawi chhia pawh ngaihdam a ni ang. Mahse thlarau thianghlim meuh sawi chhia chu ngaihdam a ni dawn lo a tih te kha. I lo hre theuh ang u. Min Pathian atanga thu an dawn zawng zawng kha kan Bible chhiarah khan a hriat em kha. I an an rah leh rah loh hre chiang mang si lo a, lo troll vak vak te kha. Rorelna ni ah Lalpa hma in insawifiah a ngai dawn a. A pawi palh ang tih hi ka hlau a, hmangaihna in ka lo zilh ang cheu. Zawi te in lo kal dem dem tawh rawh u. Mahni hriatna innghat a Pathian thu te hi i lo lo comment a rik pawp pawp chi a ni lo a nia tih te hi hria ila i fimkhur ang u. I in kawng te chu chhut ngun rawh u tia kan kawng chu Lalpa thu a ni maw? Kawng leh thu tak leh nunna kan tih tawh kha Lalpa thu hi a taksa a nih avangin kawng leh thu tak leh nunna chu Lalpa thu hi a ni tih hi Pathian thu atangin a fiah em em a nih chu. Chuvang chuan miin Pathian thu Bible chang te kan rawn sawi a, Pathian ka a thu tin chhuak kan sawi khan chhang chauhin a nung lovang a, Pathian ka a thu tin chhuakin a nung zawk ang a ti a. Kha Pathian ka thu tin chhuak kan rawn sawi chhuah kha maw? Lo nuih zat suh u aw. Thlarau thianghlim a nih kha, in tan a pawi ang tih kha kan sawi law law ange. A chhan chu boralna a kan luh hi ka hlauh em avangin maw hmangaihna in ngun takin Lalpa thu hi lo chik ve ula, Bible te lo chhiar thin ula. Tunah pawh ih kan Pathian thu kan sawi zawng zawng te pawhin Pathian thu hria piang, Pathian thu hria piang kha Lalpa hria an nih kha aw. A thu kha amah ni vang khan Pathian thu hre lo apiang kha Lalpa hre lo in ni tih kha ka sawi pawp pawp ang a, Pathian thu hre lo apiang khan Lalpa an sawi chhe zel dawn. Chu chu nia comment pakhatah a hmasa bera ka hmuh khan Pathian chu ram tinah a awm a, keimahniah pawh a awm a, biak inah pawh a awm rawn tih kha nakinah a lo en leng a hria ang a. Kuta sak biak inah te kan Pathian hi lei leh van lal ber a nih avangin kuta sak Biak inah te a awm ngai lo a ti a. Chuvang chuan biak inah Pathian a awm i lo ti leh a nih chuan Lalpa i kalh tih kha hria ang che. Lalpa hian a thu thai han pakhat pawh hi tih danglam a phal lo a nia. Chhun han pakhat a boral ai chuan lei leh van hi a boral rawh se ti tawp a nia aw. Chuvang chuan Lalpan a awm lo a tih chuan a awm ngai lo a tih chuan a awm ngai lo a ni mai. A awm lo tih kha maw? Pathian kalhtu i nih tih kha lo inhria la, Lalpa thu lo zir chiang la ka duh khawp mai. Chuvang chuan kan Pathian hi maw a thu em a, a sawi ang ang hi Amen kan pek loh chuan kan lal leh chhandamtu a ni ngai dawn lo. Chuvang chuan lal leh chhandamtu a pawm chu piang thar a tih pawh kha hmui mai mai a ni tawh lo a nia, Lalpa thu kan nunah a la la ngai tawh. Tin, kan Pathian thu hi darthlalang a ni tih mai mai a ni lo, darthlalang tak taka hman a ngai tawh. A tak Krista a ni tawh. Tuna comment min lo petute zawng zawng pawh hi i ropui lut ka ti lutuk a, Lalpa thlarau ina a thuam cheu pawh hi Lalpa thu hi darthlalang atan lo hmang tak tak ula, in nun kai hruaitu a in hman phawt chuan Pathian ram in lut dawn ka sawi thlap ngam hei hi maw? I a pawimawh ka ti hei hi. Vawikhat Lalpa duhzawng han ti mah teh u maw a nuam tawh lutuk. Chu chu nia ka ngaihtuah Jordan lui dai chah bawm zawn tu tena Jordan lui an dai chah dawn a. So bulh bulh lai kha dai kha a huphurh awm lutuk a nih chu maw hei bul han chan hi a harsa lutuk a nih chu. Mahse mihring chakna in a theih loh hi Lalpa hi han rawn thlap mai la maw Lalpa han rawn a a thlarau in a rawn chen chilh chuan Ngam loh tur hi lo awm lo maw? Dai miah miah ni tawh mai Lalpa thu ang anih chuan maw? A result hi maw a chhia pakhat mah vawiin thlengin ka la tawng lo. Ka dai miah miah mai a maw? I enge tha lo deuh tur awm anga ka ngaih pawh hi maw kan dai chiah hi rem result tha vek. Result tha pakhat mah ka la hmu lo chu chu ka lo share duh cheu. Ti ve chhin ro. I Lalpa hi i challenge sak a va fiah lam ni lovin maw? Lalpa pawn min fiah anga keini pawn kan fiah ve anga kan Pathian ania kan pa ania maw tlang nek tak hian Lalpa hi pawh ila chu chu a nuam tawp a nih chu ui ka lut pui leh dawn kan sawi ang i i englo chu chuan zanah chuan ka mu thei lo ta kha maw Lalpa khan ka tawngtai ta nih chu Ngatinge zan hnih ka mu mumal tawh lo ka tia maw? Hei ngatinge i thu te kan puang chhuak a, enge i lo lawm ve anga tui tak ten min mut tir anga hahdam tak ten ka rilru te hi i dah ve dawn emaw ka tih lai khan ngatinge min tih buai leh ni i thu hian ka tia maw? Hei chuta min chhanna kha ropui leh ta a ropui lutuk. Rilru a rethei te chuan eng a thawl e vanram an ta ni si a rawn ti anih chu. Tih vanram ka ta tih kha nizanah Lalpan min hrilh a maw? Ui ka mittui kha luang zawih zawih anih chu ka in en a ka sual si hei hrem ka tling si lo a maw? Chu chuna ka mittui hi a tla reng. ka hnuk kha ul a maw? Hnar zawng zawng a ping a i hre em? Chuan zan a lo rei tawlh tawlh a, ka ril a chang a, ka muhil thei lo tawlh tawlh a. Chuanin ka tawngtai tawp a, ka rilru khanin ka lawm lutuk kha maw? Enge kat deng mai mai pawn an tlaivar alawm le? Engah nge maw Lalpa thu avanga ka tlaivar lo ang le? Hei tlaivar tum khan kai keimah kha ka in calendar a nih chu maw Lalpa thu na inkawm chu. Englai nge ka mutthilh ka hre miah lo nih chu. Chuan zing dar leiah khanin ka ka harh ka harh hma leh tho hei ka mu tlem hrim hrim a maw? Chuan ka mu tlem hrim hrim ta chuanin. a phone ka en a darling leh tih kha a lo ni ta. Tah chuanin Pathianin a nizan eh chu khami zana min khawihna zawng zawng te ka ngaihtuah khanin zingah khan tikhan dam tak mai khan min han kai tho leh a. Chuan kan u boral te khan hei kal tur khan hma takah ka inbuatsaih theih ta a ni chu. Chuan zingah ka inbual a, helai te hi ka lo share lawk ang che aw vawiin a ka thawmhnaw. A rawn hring chhuak aniang ih a kual a kual a tikhan Lalpan tul a ti te pawh a ni mahna. Chuan hma takah ka inbual a, kan pa ka zen tih a boral a maw? Nizan a boral nia zanah ka kal theih loh avang khanin ih hma deuhah ka kal ang ka tia kha nizanah ka inbual theih tak loh kha maw? Chuan zingah ka inbual mai ang ka tih kha ka program kha Lalpan tikhan ka inbual a ka inbual fai a. Ka inbual lai khanin chu tuna ka u ih Ka u eh kan pa kan pa unaupa boral chu hma khanin kan pa ai khan a dam lo hmasa daih zawk a maw? Chuanin ih kan pa dam loh damdawiina kan awm lai pawn ani pawh Durtlangah a awm a, kan dam lo ve ve nih chu kan pa dam loh hma daih in ani chu a lo awm hmasa tawh a, keini kan dam lo chho ve tikhan Durtlangah eh Keini chu Zembawkah kan awm ta, cancer kan nih vang khan ani kha chu ih motor neuro diseases a intia a natna kha India ramah pawh vang lutuk an tia maw? Chuanin enkawl dan vak pawh an hre lo Mizoramah khan maw? In lama in enkawl tur khan a rawn haw ta, hei chuan kan pa kha cancer a nia chak ber a nih vang khan a boral ta mai sia, chuan tah khanin Pasal sun nat zia keimahna ka lo kal phung tawh kha chu kan u kan pa ka zen ka tih chu thi lek lek khan a awm ve a nih chu. Chutah chuan ui ka tawrh ang tuar tur khan an nu kha ka phal lo a maw? Lalpa hnenah ka dil tawp a nih chu. A chhan chu Lalpa hi ih keimahni nawmsakna tur ni lo midangte tana tha tur hi chuan dil ila min lo pe phal lutuk a nih chu. Tah chuanin Ka dil tawp ta i Lalpa khawngaih takin kan u chu chu U Denga ania maw? U Denga hi a nunna hi min zuah sak rawh khawngaih takin a chhan chu ka chan ang chang tur hian hei an nu kha thlarau ah awmin ka la hre si lo a, tisain a tuar ang tih kha ka hlau a nih chu maw? Kha vang khan kei chu ka lo tuar tawh tawh chuvang chuan kan pa nen khan unau an nia ih kan pa kha a lo boral tawh tawh a kan pa khanin a unau pa natna zawng zawng hi phur se ih kal liam pui se ani chu dam se kan pa pawn hei hi rem ti dawn a unau pa natna zawng zawng phur a ih ani a lo dam hi a duh dawn a chuvang chuanin khawngaih takin a nunna hi min pawh sei sak rawh tih khan ka dil a nih chu. Ui, a ropui lutuk a, Lalpa hi thil phal lutuk a maw? Tah chuanin i thi mai tura i enge buai tawh, hei thi tur anga ngai lo an awm lo a nih chu. I amah pawh pum puar tawh cher lutuk tawh a nia maw, dum vek tawh kal mai tura kan ngaih kha. Kum khat Lalpana nunna pawh sawi sak. Chu chu a ropui ka ti lutuk a, tikhan a chanchin hi ka zawt reng a, a zia awm an tia, chuan an veng ho ka zawt a, u Denga chanchin ka tia, niminah pawh khawlaiah ka hmu te an ti nih chu, heti eng hmunah hian ka hlim veng veng mai nih chu maw keimah te hi ka lawm lutuk a nih chu, chuan hun a lo kal zel a chu kum khat lai lo nih chu chuan ih kha zun zun ni sawm pakua kan pa kha boral ka ti ta chuan tun thla zun ni sawm pakua hi kan pa boral tur a kum khat na chiah chiah ni dawn ta ni chu maw keimah lah hi hei ka ka hriat ang ang hi hei tunah pawh ka mawl ang ang a ka rawn sawi pawp pawp ka nih hi damdawi inah khan an admit leh a an tia chuanin a tha lo leh a an tia. Tah chuanin ka mawl bawk sia an nu bulah chuanin tun chu a kal tawh ka ring ka lo ti leh pek a maw chuan kha a hma pawn i bulah ka sawi tawh kha I Lalpa hnenah ka dil a, a dam dawn ka tia hei kum khat lai Lalpan a dam tir leh a, mahse tun tum hi chu a dam chhuah zawh ka ring tawh lo, Lalpan a tawk a ti tawhin ka hria ka ti. Chuan an nu pawhin a ni mai thei a tia maw? Chuan hei a fate lo kal pawh kha tun tum chu i pa hi chu a kal tawh ang ka tia. Chuan a fapa pawh chuan nia mi pawn an ti zel a tia maw? Kei chu mi tih lam ni loin i a hma pawhin i nu bulah ka lo sawi tawh kha. I i patea khan i pa natna hi kalpui se tiin Lalpa hnenah ka dil a. I chu chu Lalpan a rem ti a, hei kum khat lai a natna i a dam a nunna a pawh sei sak leh a. Mahse tun hi chu hei i patea thih thla chiah chiah kum khatna a ni dawn a. I patea thih hi ni 19 a ni a. Ni 19 hma hian a kal loh chuan ni 19 hnu lam chu a theih tawh loh ka tia maw? A van mak em em kha ti ve mai a nih chu maw? Chuan chu kan sawi atanga a tukah tikhan a boral ta daih ta a nih chu. Chuti chu ka han kal tur ka inbuatsaih ta, ka engloh lai mek khan chu an nu khan an pa ruang kha a dawm hlum a dawm lo a ni. Nupa ni si khan an pa champhai damdawi inah a awm a, an nu zawk kha I a HB te hniam a, drip an khai a, Khawzawl damdawi inah an pa a enkawlna velah khan a chau tawng khawng kha maw? Drip khai ngai ten a awm a, chu an pa dam lo te, an pa hnawk chat te pawh a dawm thei lo a nih chu maw? Chu chu a ngaihtuahna kha ka ngaihtuah ta a, a buai dawn lutuk a, Lalpa kha i a tawngtai khan keimah ang khan khuaisawn a pek ve fo ka ring a nih chu. Tah chuan hla thu kha a lo thleng ta a, Maruati hla sak Isua a tel ve tih kha a rawn thleng ta nih chu. Ka inbual lai khan ka play ta thu kha ka hre chiang chak lutuk a maw ka search ta. Chuan oi a dik ta lutuk a nih chu. Khami mang anna leh harsatna Zopa nun ang khan khuaisawn kha a pek ve fo a ring. Mahse Zopa khan Lalpa kha a zawt lo, a chhan kha a zawt lo a. Lalpan a hriat chuan a tawk tih nunah khan a lawm ta nih chu. Kha nun kha nei ve se duhna rilru kha ka nei ta nih chu. Kha kha khami a pasal a sun mang an lai khan han han thlamuanna thu kha han sawi kha ngai ta tlat mai nih chu keimah khan maw. Mahse engmah pawh kha ka sawi lawk chuang lo a, hma takah ka kal a, a hla thu kha ih paper ah khan ih ka Ka ziak chhuak ta chuanin ka kal ta a, chuan ruang bulah ka han thu a, kei chu ka tap tlat lo a maw, an tap khan min vel zawk a, amah ka ui vang khan ka tap tawh lo a, ka khawngaih tawh zawk a, a dum vek tawh a khatiang kha dam tlak a ni tawh lo a, chuan Vaivutah khan a kir mai dawn a, ih kha a hun tiam kha a lo thleng a ni, ṭah lamah khan a kal lo a, an chhungkaw buai lutuk avang khan ih hei Lalpana chhawk zangkhai angah khan keimah khan a thleng daih mai ni chu maw. Chuan an ui em em dawn a, a na tih chu ka hre lutuk marawh chu kan Pathian remruat hi tumah do thei lo a, ih enge kan taksa hi tawng khat pawn kan ti sei thei lo kan duh ang pawn maw Lalpa thu thu nia tuna an program buai chuar nuai pawh hi Lalpa thu nia khami program laia ih Lal Isua zawpa pawh a nun buai laia thlamuantu Lalpa a neihna kha beng a hriatna mai ni lova a hmuh a hmuh tir thuh Na theih tur na thu kha han puan a ngai tlat mai ni chu maw? Chu chu ih ka han puang ta a, chuan a hnua a thusawiah pawh chuan kha thu chawpchilh deuha tawngtaina leh thu ka han share kha amah ah a takin a thleng tih result ka hmu nghal a maw? Chung te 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 chu nia keini chu hei chhiahhlawh hna ania, a chhan chu hei Vawiin hi uaime day a nia maw? Uaime day kan hmang a ni, kan veng chuan kan vang khan advance in an lo hmang ta. Kan unaupa hi a boral dawn tih kha ka hre si lo a, ih hei a serious tawh an tih chu ka hre tho ta, mahse tih teh teh thut kha ka ring lo a, pan hnah te kha ka lo la lawk a maw? Ka lo inbuatsaih ve nasa lutuk a, ih chuanin ih Lalpan kha thu kha min rawn pe kher lo se chu Ih a, chhan nghah ni te pawh kal thei lawm ka ti ang. Mahse Lalpan thu min ken tir avang khan YMA daih lam kha chu lang tawh lo. Khawi bul lawk hi kan dawr a nia. Ka inhralh nasa dawn lutuk. Kuhva te pawh chu siam tur ka ngal tuk mai zia te pawh. Mahse pakhat mah kha ah keimah khan sum va duhna kha awm lo a maw? A chhan chu mite pawn aw vawiin te chu i lak dawn asin i van i van ho tak kal lo mai la vawiin chauh te chu min tia chu taka chhanna te kha Kan u Denga hi a thi nawn tawh dawn lo vawiin hi thih ni. Uaime deh chu next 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 a la tam lutuk tiin ka chhang a ka kal lui maw. Chuan ka faten an thiam ang ang te khan an lo ti ve neuh neuh a. Phone a nu chu chu awm lo a ui nu chu chu awm lo a maw ui chu chu kan hralh lo a tia. E a pawi lo a awm awm kha lo hralh rawh u ka tia maw. Kha kha kalsan nun dik tak zawk. I hrethiam em? A ni leh maw? Chumi a thusawi tura nangmah a rawn tham che a, chu ruang chungah chuan i huphurh em? Huphurh lo ka chak. Sawi thuai thuai ka chak. Ka za i hrethiam em? A ni leh, chu chu enge i thusawi chu a sawi chi em? Aw chu, nachina i ka thusawi chu maw? I kan u chah hla ah khanin hmeithai nih a duh loh zia kha a sawi a maw? Pasal sun nih te ka duh lo asin a tia chah hla kha a nia. Nachinah khan ka sawi lo maw kha kha. Kan duh vang leh duh loh vanga i heng harsatna te chhiatna te tawk tur kan ni lo a. Lalpa remruat ang zel kha kan tawk zawk dawn tih kha maw?